Zone Bell uj on ting he kum sang khazariat le som pasari vela tanga intran ania. Zone Bell chu lo nei ei zong ania. An khuwa chuan kau than thuai tu ani nge ni. Tum khat chu in bulabu mun ayan thli thlaya. Ran nung mak tak mai a muta a thil mu chu a then khat lai chu ui ni si. A tak sa then khat lai chu sajupui ni bok si he nia. Tha atum lai tak chuan chu ran nung chu amit mu lai chuan abau ta dei mai ni. Hemi tang hianin thom mak tak tak a hre chho tran ta a zana lo ni chuan a in bang po nama tang chuan ron votu omang hianin a in bang chu a reidup dop thwina a chang chuan mi tu ma om si lo hian a kong khar te chu a ron in kik chiam thin bok ani ani telin thom a sual zela mui thlang deuh kha ni a in chung mung ro te chu amain en son lop thwina a chang chuan uile zo te in sual ri te hi po nama chuan a ri chiam thwina en tuma a han chua chuan lak bo ang mi hian alo rele loi thina ni ama hial po chu aron khoi thina hunaliam tampo le ram huai thil ti theina chu achak tel mai sini asama te chuan pot tu mu thei si lo hianin aron pot thina achang chuan abianga te chuan aron beng bok thina ni mithi tur thori bor te a hria angai thak chian chuan thom chu in hril ru seranga te achang le loi bok sini han ngai thlak fia thei ani ngai lo aniang ngai thlak atum chuan atung reser chu atham ral le dai thina ni mai chatung risia tura om reng boka asoiro a hria thei chuang lawa thlakata ve don me chuan thom azual sela tungri ana satel tela thlate po aron in lar chana pon lam thingkung zara nula thureng mai te uiron lang thin te mithi to chung ko thlarau in zui dia ta chu a mu thina ni voi khat chule bela fanu betsi chu mu thei si lo hian in asama a hnuk chiam maya a maya de chuan a beng chiam mai le ngala a mai te po avung bur nge ni chenrol tha te chu shil ve mai thain an feta chenrol tha te nena an thei angin in atanga ram huai no chu hanan tum hlam ta ma se baidon na bak hlo chu an nei chung lo ni Methodist Gauran Uparveren Ganan Aron Plo Tumatang Paichunin Aletin Achena Sata Abikin Afanuruma Chuan Achena Sazola Jungkhan Lepo Mundona Ruma Kalchu Abatiken Lai Chu Oran Chem Lumsaka Ama Bokchu Asoi Sata Chiam Maini Chu Ataksa Po Asoi Sakna Numa Hi Aum Kluk Maini Bel Tachung Ko Chanchin Po Chu Rampum Chuan An Freta Mun Sang Changin Klarau Betaite Ankala anu dewa chuan tong po chu aring ta ema mishing tong pa ngai ang mai hian aron tong ta thina achang in azaya thufing tak te asoya tum khat phei chu bela te omna tanga kem song pathum la ya la pathian tu soi pakhat tong chu alo soi chong ve ta zut mai ni tharau hian achang chuan mi fel tak angin na in lana achang chuan rova takin achebok thina bela chuan tungen ni azon zia ma se zo piang chuan chana in ang no tak hian a chang zel mai thwina zan kha chu engtika nge an in chu a chu san don ti a zo chuan John Bela thia an phum huna ti in a changa engwa nge ti a zo chuan a thlarau chuan in a chang du talovani Andrew Jackson Pohan president ding tura a campaign khan beltin hi atlo ve nge ni an soya Jackson party tenan tlo tum hian an kalpui pakhat chuan ram huai hau thunun dana ria thu asoi chuan an chuna wagon ke chu ain lok tlat maya an han bai ngel point an tivir zo lo reng ani ome suta ori hian general malampan kal zel ro aron ti chia chuan an chuan po chu akal vele tamai ni hemizanian Jackson a hrui hruai ta chu thlarau hian in zan khuain ati boi chun zoma achangin a benga achangin a sika tu ma mu hil reng an om lo ni Hua lo var chuan khua chuan chua san ta wanga voi khat ma campaign chung hianin an kal non le to lo ni beti po chuan in ngai zong ta nei in jasuan en chuan in nei hial te an tum ve ta ma se thlarau chuan in abial pa abia ka piang chuan beti chu asoi sa chiam mai thina anin then pha ta nge ni thlarau wangota anin then chu josu then pa an khotlang wal chak ber John Junior chuan in angai dan ani ta hau lo mai le beti te in lam chu pan ta beti chu awa ma se thlarau chuan in kalpo kal thalai thailo khopin alo nuai chiam mai ni
ti chuan Joshua po chuanin a hmanga iber anei thei tak lo wang chuan Robertson County po chu a chua Santa hian ani Joshua kalbotak nu hian tum khat chu nu ber mai chu adam lo vak maya makdak main ran nung pakhat hi Lucy kianga chuna reng maya akal son du lo reng an ti ni churan nung chun in grep ra le khokher hi Lucy mal chunga chuan avat he thla ma se heti la hian theira hun lai ani mi alawa chu athil pek chu ei turin atia pathian hla sa in Lucy damno chung zong mai chuan a oi ta thina ni chu bela hun top lam hi a khongai thla khop maya afapa in dona kal chu a cha honga hemitum hian thilek lakin ram huai hian a soisa afapa hna chuan bela chuan ka ne thei sinawa kachak na hian in kiam lam apan zel buk sia katlin talo ni ati nge a chuta china chuan apa kianga aboral ma chuan a hun chu mang ta ni benge seirun dong te in Dr. Mesa Vudia doi thiam chuan in no chu tumin abai vele chinta ani phei chu bakleng in atlan che honga thlarau hna chuan ngai damte adil chul mai ni December ni somni sanghazar het le somni alo her chu chuan ashriana thazamin na atho thei to lo wangin John bela chu bohural ta athi nu hian akhum kenga chuan chunga thil tuiril lo tling lang mai chuan hmuwa chu tui chu zo te han pek chuan chople chilin aboral hal mi mai ni chuta thlarau chu aron tong chuak le ta khai o jek chu ni zana khan ka pia atlin tangang lo nei kha aron ti hem mai ni chu athi hian ahun laya mithi vuina mishing kal tamber na ni anti hian ani athi hian thilmak le deuh mai chu thlarau eng pup mai in lara zumuna la an sak thin asa al mai ni anti ni